NITIN ISUA NEN ngai thatu zong te sibai vek ule tukina kan ngai thla khole tur chu Rinnain kan Nung ti ani don ani Galatia bung thum chang som pakhat le som patni tin pathian mit mu in tu ma reng dan awanga thiam changin anom lo ti alang reng ani mi felte surin na in an Nung ti ani sia tin dan surin na ami ani lo chung angati tu chunga chuan an Nung ti ani zoke kan ti theirwal lo dan chu kan chunga alo oma chumi chuan kan thiam lo zia minun hria tir thin ani kha ma se pathian chuan thiam lo chang to nu chu afapa a nunna minun pele ta a Isua Krista thia thole ta chuan kan swal man bat swal man chu thina ti ata chu athina azara minun tan swakin a thole nun thiang hlim chu kan nuna minun peto ani lali swa khan thi thleng khan mishing ten kan swal man kan lo tor chin zong mi min huat na an chia soi chiat na le mu sit na zong alo tuar ma saveka danin min phut ang te chu akal tlang vekani kha khang zong kha kan ayaron o wangani ti chuan kan thi ai an sedong te crossa nge yaron thi a kan swal zong pura athi na a chuan zalen kan lo ni thole Krista chuan bol hlo na reng om to lo sunun zok sumishing te nuna milo peto a ama aringa piang te chana lo ni to ani Krista chuan amishing taksa nge chuan dan chu alo zo fam kim vek to a kan ayo tu ani ang nge chuan athi na le thole na thlengin ama kan rin na chu ama dan kan zo fam kim na alo ni ve to ani pathian rinna kan tlat chuan afapa Isua Krista zara kan san tharau thiang hlima chuan mi felle thiang hlima ruat kan lo ni to a sunun nei tu te tan chuan thiam lo channa to lo chu wang chuan ring tu in ti kan ni chuan kan siang turani min la chandam ma na ti a ring lo takanun hi ring tu in ti ril ruput mang turani to lo Krista Isua le kan pathian tharawa chuan tlen fai kan ni to a ti thiang hlim kan ni to a thiam chang kan ni reng to si a chu wang chuan heti mai hian ring tu te chu van mi pathian fa kan ni to in damna kim tharau ril ru taksa damna kan chang vek to ani kan rin lo na awang hian pathianin min ruat na po hi kan oi lo thin ani ani chuan Krista a minron chandam dai to si a Hebrai bungli chang khatle chang ni chu wangin I hlau wang u chuti lo chuan achol na alu na thutia mal reng si in zinga tu po tling lo angin in lo mial da ange an hne na shilani ang bokhan chanchin cha kan hne na shilani ngei si a nima sela an thungai thak chuan an ma ni ati sot si lo ngai thatu tak te nen rin na azomin an lo wangin lalpan kan za tan mal som ro se amen Vangin